hei hi $1 te chi ang kha nia ta hian hei atatha heta tang hian hetlai tlan chho tum hetlai tlan chho tum hi nia chuan hei tlak na hi rei to a driver hi na deuh hle kan tia hei mi son veng a thil thleng ani ta hian mi ko ta chuk in hum thlarua maya hei cheven wal abung deuh vek mai thei chu chu din mun ani e tlai hi chho ul zeka tlai hi hei tlai hi chho ul zeka ni tlai hi tia lan ang hi ni lo a chho ul lutuka chu chu a zo lo kha a tlan chho tum kha a zo lo ta ni ta hian hei khi tlan chho tum khi nia chuan heta hian hei a hla khop mai ta hian aliam thata ni hi ni chu a kar khat don chu ni ve to atlak na hi driver khana te ma se thina em atong lo a wa nei thla khop mai kan ti eng deuh hle ka nge khuan khu kod laya a sop a chen ne veu mai rin ain khati zong kha ni le phot ro se